Sang kei hi Pastor Lalremruata Khalthang ka ni a, Sungpuilawn bialtu ka ni a, tichuanin kan kalphung hi nakinah kan i rawn thawng deuh hlek chiu a, amaherawhchu chutia chawpchilh deuh han tih te pawh hi a nuam ve phian ka duh a, kan kalphungah hian Seventh Day Adventist hi khawvel pum huapin tihian kan inzar khawvel ram zahnih leh tih velah keini lai bial pawh hianin chu chu thil lian tham kan ti thei lo va, amaherawhchu chu kan ti ve theih tawk tiin helai damdawiin kan rawn focus ta kan committee na atangin veni hianin hei kan thalai hruaitute an ni an ni hi khawngaihin lo an hming kan sawi veng a hriat reng a har deuh na chungin kan president hi lo ding sengin evangelist Darding kan tia Lalrodinga cherput a nia ni hi Sailuttar post a ni a tih sengin Vice President hi kan dintir nge aw Lalhmangaih a Lalhmangaih zuala a ni a ni Sulpui lawn a ni awm e chuan kan Secretary sengin Laldingpui Lalaldingpui a ni a helai khua nia kan hre sain ka ring a tichuanin hmeichhe lampang bawk kan Treasurer Housing sengin Sangte an tia aw sa Sangte Kingpum Sangi a ni a hei hi a ni Sakawr dai lam atangin a ni a hmai hmai atang ka ti mai dawn e aw hei hi Evangelist Lal Dawng Malsawm Dawnga a ni aw hei hi a sawtah King atanga rawn kal a ni a amah hianin aw Evangelist Pi Lalhmangaih Sanga a ni a rutu post a ni a aw u var a ni a ni hi tangkai tak a ni hi ti tawp mai teng aw chu kan din hun a khi kha ka insawi tawh a heng kan thalai te a awm awm i kal sak ang u kan te khan a in trip phal sak a ni hman hman ho te kha an sawi thei ni sengin tichuanin kan president in engemaw thusawi tur tawi a neih chuanin a rawn sawi anga tichuan kan medical lampang atangin engemaw sawi tur tawi te te neih chuan sawi anga chumi zawh chuan kan secretary in kan thil hlan tur tawi ta tlem te thil rei tam tak mai a rawn kal takah chuan tiin an rawn keng a chu chu kan hotute hnenah a hlan anga chumi zawh chuan tawngtaina Keiman ka nei anga tichuanin kan lai program chu kan zo mai anga. Lo awm hle mai. Hei bik takin youth thalai te Seventh Adventist thalai te khawvelah kan tam em em mai a. Tiangah chuan Pathfinder Club te kan awm a. Tin hei khawvel huap chuanin ADRA kan te Adventist keimahni Relief Development a awm bawk a. Members ten Khawruhlian bial Khawruhlian keimahni district kan then circle ni chung atang chuan sum tlem kan thawh ve Global Youth Day hemi tan hian Global Youth Day GYD kan tia tiang chu ni ta. Tanpui ngai te tanpui tur hian eng emaw tha ber ang tia kan han ngaihtuah khan Executive Committee chuan Khawruhlian damdawi inah hian a bik takin khitah khian a hman mamawh tur te a awm dawn a, tah chuan eng nge aw poor fund pawh lo ni sela aw chutiang hei engmah nei lo a emergency a damdawi in a lo kal baih vai tak tak ten awm dawn a tiang chu. Kan rilruah a lang lian ber a tichuan hetah hianin pawisa rupees sanga peila thang kan ti a, chu vawiinah hian Global Youth Day pualin rupees cheng sanga kan hlan dawn a ni tih kha an sawi duh ni sela. Tichuan nakinah thalaite an lo chho zel anga mi dang dang thalaite kan rawn thalai chho zel dawn a. Chutah chuan hei aia tam zawk te Global Youth Day ah maw thisen pe in an awm a, nimin ah khan Aizawl ah chuan Aizawl ah chuan Civil Hospital ah mi 152 ka hre sual lo nih chuan 150 chuang in thisen an pe a ni, record record break a ni nimin ah khan. Chu Seventh Day Adventist a ni a, chanchin tharah te pawh kan hmu thei ta. Chutiang chiah chuan Lunglei te, Scholarship te, Champhai te, te khan dang dang chuan eitur nei lo te, a bik takin hei bazar ah te aw te khan eitur te in tur te sem a ni a. Vawiinah keini Khawruhlian bial thalai chuan damdawi inah. Pawisa Global Youth Day pualin kan rawn hlan dawn a ni. Hetah hian Bible chang ka duh em em mai awm a, hmangaih Johanan a a lehkha thawn pathumna khan bung khat chauh a awm a, chang hnih na kha ka rawn chhiar ang e. Duh tak i thlarau chuan malsawmna a hmuh angin engkimah malsawmna i hmuh leh I dam theih nan ka tawngtai thin a ni, a ti a ni. Lalpan a thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Tin, tah chuan Dingpuiin kan secretary hianin hei kan sister hnenah hian a hlan ang a. Hei ni hi chu medical missionary nia nurse hi ka mi ngaihsan te an nia. Kan van nei khawp mai tah damdawi ina thawktu ten kan secretary kha kan sawm ang a. Sister hnenah sawi duh te nei chuan. Vawinia Global Youth Day Seventh Day Adventist ho I heti zo zai mai in rawn kal khawm a, in hma thusawi na hun tha tak mai i min han siam sak te hi ka hu pawlh rual rual in ang pawhin i seven day lam hianin i he damdawi in hi an rawn hre fo tawh thin a, ka chi hre ziah thin i filter te min pe a, fian te te pawh kan mamawh tur tak te min rawn pe a, i an fing em em thin a, enge in mamawh tih hian min rawn zawt nasa thin a nih chu, kan mamawh tak mai keinin kan lo sawi thin a, chu chu kan mamawh tak. Ih min rawn pe thin hi a lawmawm ka tia vawiin nia hian kei ka lo khawm ve hial in a tha tur a nia tih kha kha erawh chu engmah kan lo hre thiam lo lutuk a min lo hre thiam ula vawiin nia kan za vai ai awh in lawm thu ka sawi duh a ih he kuarfan hianin ih hnathawh pawimawh tak tak a nei a ih kan bial Chauh loah pawh mi harsa tam tak a tanpui tawh a, mi nuna tam tak a chhan chhuak tawh tih ang. Kum tam tak chhung hi Puarfan hi kan lo kalpui tawh thin a, mi tam takin mi malin emaw, pawlin emaw, khawtlang hruaitu leh hei NGO ang te, tia ang te pawhin rawn pe hi kan dawng nasa em em a. I PHC ah hian a dawng tam pawl kan ni a ni. Vawiinnia hianin i hemi a lo enge kan hmanna te pawh hi in zingah hianin a zavaiin sawi thei lo mai ila tlangpui hei han sawi te pawh kha a tha ka ti a, mi in rawn ngaih pawimawh em em na i hi enge a thlawn dawn lo a ni tih kan lo hriat tlan atan pawn i ti hianin i a chang phei chuanin i thingtlang a ni a, lui kalna te a ni a i. Khaw kar kawng accident awmna te a ni a, mihring kan inang lova, sum leh pai ak reng lo te pawh kan ni a. Ih pianga te pawh damdawi in hi harsatna tawk chuan an rawn tlu lut tawp mai thin a, chungah chuan sum leh pai pakhat mah nei lo an lo awm thin a ni. Chung te pawh chu he kuarfan atang hian ih kan lo hmang a, kan lo tanpui thin tawh a, chu chu bakah ih hei ih damlo chhungkhat laina nupa chauha awm te ih Enkawl tu nei lo ti mai ang tiang te pawh hi mi tam tak heng kual fan tling khawm atang hian kan lo tuam hlawm thin tawh a ni. Chung a chu a pawimawh em em a, chuan hetah The Aizawl ah he damdawi in te chu ih PHC level ah chuanin hmun lui kal ngai tam em em a, mi harsa te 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 kan ni a, ih kal man tur pawh harsa tak tak te kan ni thin a ni. Chutah chuanin ih a chang phei chuanin ih han sem rual ila tih hleih theih loh hei phei chu a nunna hi I chhan te a lo eng nge chhanna tur a nih chuan puarfan te pawh hi hmang hmang tam deuh mai rawh se tih khawp a harsa tirh duh si kan neih ang te pawh hi i a eng nge kan sem rual thin ang tuk deuh bik kan lo neih thin ang te chutiang ai tam te pawh chu pek kan nei a ni. Chung te pawh chu vawiin nia hian kan eng nge mi nuna tam tak he puarfan tlingkhawm mi mi tam takin a i tlem te te emaw a then te phei chu hei tunah pawh sum tam tak min pe a i tlem te te Mi in ka ka pocket money atang cheng za hi kan pe ang e, tlawmngai hi kan pe ang a tih ang zawng zawng te pawh khatiang tlingkhawm khan mi nunna a lo chhan chhuak fo tawh a mi a tanpui fo tawh a ni. Keini ho hi chu ih heti laia PHC a thawk ho te ih keini ho a bik takin nurse ten kan enkawl bik a hei hi ih a enkawl tu te kan ni mai a, khami pualfan lo tlingkhawm leh ih a nge ih a pawimawhna a a hmanna pe tu te zawk kha chu Ih kha mi rawn hretute vawiin nia nangmahni ang te hi an ni a ni tih kha vawiin nia hian ka sawi duh a, keini ho chu a lo enkawltu pawl reng reng hi chu ih a enkawltu tel lo hian ih a ding thei lo va, a enkawltu a awm a mahse ih a thawktu erawh chu mipuite ih kha mi a member te kha kan ni zawk thin a, tunah pawh hian chutiang chu keinin kan lo enkawl ve tang tang a ih. Mi tam takin Christmas pual te ih kan day pual te emaw khatia ang chi an rawn ngaih pawimawh em em thin a, lawmawm em em a kha kha vawiin niin lo kaih ngaih pawimawhna hi ih a thlawn lovang te pawh han ti ila ih ti hianin donation bu kan nei a, vawiin nia in rawn ih in rawn pekna chhan leh kan dawn zat hi kan ziak vek ang a, Sum pakhat mah chingpen awm lo hian kan lo enkawl ve tang tang a ni tih te pawh kha vawiin nia ka sawi duh a, ih kan damdawi in hmingin in zavai chungah ih lawmthu ka sawi a, Pathianin a let tam takin malsawmna tam takin vul cheu rawh se tih kha ka sawi thei tawk ni thei se. Hei kan Vice President hi tun tumah hian min rawn uap lum thei hlauh mai a, sawi duh te nei ngei tur a ngai ila. Lal hmangai leh a hma ani hi Vice President hun ni sawm reng nghal ang. A sawi zo deuh vek tawh mai a, hun rei lam a ni tawh bawk si kha lo dawngsawngtu te lah an hriat tlang lo sa vek ang an hman tangkai tur zir chu kan hriat sa vek a ni lawmawm viau dawn a, tiang chuan thil lo tih than tawh vek a nih vangin timi pawh ngaihtuahna te an hmang ve a tiang hian helai a fuh ber anga nawl pui zawng zawng kan huap zo tak tak dawn chuang si lo a helai ah tangkai thei ber anga tiin rilru puiin kan rawn ti a ni a lo awm a chu chu nuam taka min lo dawn sak sak a mai nuam ka rawn sawi dawn hle a. Kan remchan dan hi dik kha a ni mai a, chuanin dik takin hei thalai te keimahni keimahni hemi khawlu lian bial thalai te advisor ni bawk chuan ih hemi bialah president hna rei tak lo chelh tawh kan entawn tlak ama thu lo chuan engmah kan ti ngam lo tih lah sual lo ang a chu ni pastor Lalremruata Kalthang an vai aiawhin Tawngtaina, Pathian hnena malsawm dil tawngtaina lawm chu sawi tawngtaina nei turin kan sawm ang a, tawngtai zawh chuan kan vain kan tim dawn a nia. Tunah chuan Pastor Lalremruata kal tang tawngtai turin lo sawm ang. Pathian chungnung ber min hmangaih em em tu van ropui a mi. I khawngaih malsawmna duhawm tak mai te tun thlenga kan la dawn zel avang hian lawmthu hmasain ka rawn sawi leh e. Keini thalai rual te chuanin kan tih theih tawk tlem hle mahse kan ni pawimawh atan tiin Khawrulian PHC hnenah te kan sum tlem te thawhkhawm te Lalpa kan rawn chhung lut ve leh ta a. Lalpa he damdawi hian mi tam tak te mang angin an tlan lut thin a ti chuanin Hlim takin dam takin an haw tawh thin a ni tih te kan hriatin a hmasain Lalpa i awmpuina avangin lawmthu kan sawi bawk e. Vawiin hian Lalpa keini thil pek te kha chu a figure chuanin engmah lo a ni a mahse nangin mal i sawm a kan duhsakna leh Malsawmna ni zawt nia chang se kan duhna thinlung atang chuanin nasa takin Lalpa hna thawk thei ni tih kan hriat avangin lawmthu kan sawi a. Tuna kan ngaihthlak tak ang khan khang aa duhsak taka kan han pek ve te kha tangkai taka hman a ni a. Helai aa kan MO leh staff te zawng zawng te pawhin a Lalpa tangkai taka lu hman thiam theihna turin nangin tanpui langin mi mangang te leh Thlabar te an rawn tlan luh hunah te pawh Lalpa khawngaih takin an zavai hian kaihruai nawmpui zel langin i thil tih then chu Lalpa he damdawi in hi lo kaihruai zel tur che in kan rawn dil sak bawk e. Khawngaih takin vawiinnia kan hun kan program tawi te hi mal min sawm sak zel langin ti leh zel thei tur pawhin phurna min peng che Isu Krista hmingin kan dil a che. Amen. La lawn lo in thla kan la ho.